What's up? Dimi khan locker. Thar ka le ai. Te dolak. Tulai ka boy do wangin school lama le. Nang neu no unom lo ha. Chuanin hei boin chu class ka zawa. Chuta kalna tur ka nei a. Chumi ma chuan ka soi do chu USA nuomem video sama sa hawa in mo ho trend khat ka siam trend khat ka chuanin thil te than than in hunga amai ro chu khang ho kha ni khat laya atlem te chaw ni abik takin adang lam lai amon nuam lai ni tina ka ti thin le ho mai mai le ha ka zilai te mo cheng ha ka tilang lawa adang dai do lak dang mu sa kom do lak tur ka tilang a chuwan chuanin matang ka chuan anom mel point te mai thai chuan chuan in mu tlem te ka chu atak ani lo ti mayang atak chu ania amai ro chu thiang khan ni tin ani khel lawa khatiang ni turin hun om reng lo boka tlang hui su ni tin chu lak video vela han lak tur chu om lo mai thai tlang hui om dan chu ta chuanin zing an thowa nang kala an soi dan thin pa ngai chu 9 to 5 an dia 9 to 5 na hi dar kwa an trana zing chuanin tlai daranga bang le ha traffic a kalama zinga mo traffic a intanga motor tamro buise ta chuan ina thona hlat phei chuan dar car chuang traffic ai tang thea hikan hnai kala in bang le a na ban lama traffic a om le a na kal lam da kwa mel vel ma le tlai lampang nan ban vel hun la hi rush hour an tia ta chuanin traffic ai sei thei ko ba kaldu na chu tiang hun lai vela kaldu na nei phei chuanin hun toi te po tang rang thei ne rush hour chung chuanin chu ne hantia video no mel tak taka ti chuanin a thei tholak tir chu a mai ro chu no mel tak chu no nuam tak chu ni chuang lo nakal ni khata darkar tam no chu nakal ani no su ko kal engkhanen hun dang vak ti na hi hun om vak lo chu ni anuam em bi chuan anom na lai chu ome tam taka chuan tuna han soi mai tur ko hriat lo tam tak po hi Mizoram vela chu nom lo ang ti ka hria ma ase Mizoram a ko mo na le to du ka enge Mizoram a om lo wa ti bo ko hrile to lo tuna chuan chu ni hetai refugee anga rong ka tam tak khai chu USA chu anuam rin an nuam lo an ti Malaysia khan an om thina hlomena UN anon chukma hian UN cardwell manga anon chukma hian Malaysia kum tama no Malaysia hi nuam zok tian tam mai USA vela chuan lei ba velin motor te mo duang thilbung ro chu lei chu olsam amai ro chu nakal reng ting te tama tam taki chu atong asap tong thiang lo phei chuanin in son chho hi harane na pakhat atangin in hlang kai
USA นัวแม่มดิส่วนอิรรัว USA ยังไงด้าน USA ฮีอัตักอันนี้ระวังฟิล์มเวลามันนิวส์มูวี่เวลาทาง USA เรื่องว่ายังไงตัวส่วนนี้อิรรัวส่วนนมเห็นเรื่องวังอาไม่รอดสู้ข้าอัตักอันนี้เรา real life อันนี้เรา Zoram apo videos ve la thin se mi na nuam lai amo thil dang lam dai dang da do lak la in video siam rang se chu Zoram hrengai lo chu na kal ngai lo chu rin nuam an ti ve thawang ka tiang kha ni e chun ai video ka siam chan po hi tun lai kho vela chuan ata USA ko ma ka phone mangin videos kala internet aga da ka Mizoram amo India ram khoya poni se dudu nan lo en the to ne ni ha in pon hi sang e wangin social media te mai to la atiang tho tu na ka soin tho khanin Facebook vela mo Instagram aponi se min anuna anuam lai anon da chuanin mi hian an nun ni an nuam vek turanga an ngai thina an nuam lai chi an pholan awangin aha ani lo ti ka soi du wang ne nun chu an nuam lo ma an nuam lo lai po om tur ne an nuam rang a the lo nuam rang thei nuam rang ani chuan nuam rang ani to lawang nuam rang kha ngai nei do chuan ring mi zia chuan thil re re ngai kan nei do chuan khami kha kan pa ngai ani to a nuam do thrin kha an pa ngai ni do chuan in nuam ani to lo a pa ngai ani to nuam la tur chuan thil dang ngai to ne phone hi battery zo don nuam em top nan nuam em nom na lai pom opportunities pom nom lo na lai pom thal lo na lai pom mai ro chu kha kha chu ni danga ka ro na soi mai thai ti za la ngai tui da na zero ni mai suan ka soi tong khan ka boy do la ka videos ka call vel video sing mel boy man vak lo a ka tui vak lo nen chuan ka tong mai lai videos ka lak point tam jok to ang karing videos ka siam chan ka hria da ai ma tira ka bul chan na chan ka tam takin USA ka lai in kal chak lain ma ka hria ma bakhat po khan Mizoram ka tlo chak ati khan ni chuan USA zong zong hian an nuam an ti vek kher chung lo tran kha chu nakina poisa kholamo mani kholama amo le chak ten oma kai nang lo ni mai amara chu experience awang chuan thil thar experience film le TV vel ngot ni lowa mani taka experience a mi phu nge ya hria ta mani ngai dan mi ka chuak mai tang ni lo mani ngai dan siam the chu a tha ka ti bye